Tukin zingah hianin ih enge Bible chang hmun hi a mi min pe a, chumi chu min chhiar sak turin Joyce ka lo sawm phawt mai ang aw, Joyce lo sawm ang u. Awle ka lawm e. Pain hun tha tak min min petu kan Pathian chu fakin awm rawh che. Bible tang kan rawn chhiar mawp mawp mai a. Ka chhiar tur hi Mathaia bung sarih chang sarih atanga 12 thleng hi ka rawn chhiar zo mai ang aw. A a a tawi aw a thui chuang lova heng lai tlang hi. Mathaia bung sarih chang sarih. Dil ula zawng ula kik rawh u tih a nia thupui hi. Dil rawh u tichuan a pe ang che u, zawng rawh u tichuan in hmu ang, kik rawh u tichuan an hawn sak ang che u. Tu pawh a dil apiang chuan an hmu thin a, tu pawh a zawng chuan an hmu thin a, tu pawh a kik chu an hawn sak dawn a ni. A nih leh nangni ho hi tu pawh in fapa in chhangper dil che u sela, Tuin nge lung pe ang che u? A nih leh sangha dil che u sela, tuin nge rul pe ang che u? Chutichuan nangni ho, chutichuan, chutichuan nangni misual mahin in fate thil tha pek nachang in hriat chuan in pa vana mi chuan a diltu te chu thil tha a pe zawk em em dawn lo vem ni? Chutichuan thil engkim Mi in in chunga an tih a in duh tur ang apiang chu mi chungah pawh ti ve rawh u, chu chu dan thu leh zawl nei te thu a ni reng si a. Tih leh Psalm number 37 chang ngana. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, a man a ti vek ang tih kha ni se. Aw, kan Bible tang ti rik te Lalpan mal min sawm sak rawh che ka lawm e. Amen. Zaisi Lalpan mal sawm min lo sak zel che rawh se. Kan lawm lutuk e. Awt le. Kan hmuh che Pathian ah lan i lo kun ang u. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Indona chu Lalpa indona a ni a hnehna chu Lalpa ta a ni Lalpa kan Pathian puina hian kan ngai che a kan duh che nangmah chu kan thlalel che kan zingah lo cheng leh ang che Aw Lalpa kan Pathian hmangaihtu Lalpa puini ah hian Kei i far te zing a tling lo ber mai che Lalpa. Min hruai dan chanchin te sawi turin min ti a. Aw Lalpa kan Pathian, heng tiang te hi kei chuan sawi ngaihna ka hre lo a. Min sawipui la, ka li leh aw ka ti lo mang la. Lalpa kan Pathian, Lalpa. Kan zavai tan hlawkpui nana kan hman theihna turin i thlarau thianghlimin in chhungkhat la. Lalpa nakinah mamawh tu che beng a thlen hunah pawh Lalpa i thlarau thianghlimin lo chhungkhat la lo awmpui la. He he min chanchin min hruaina chanchin hi Lalpa i ropui nana I lo hman ve theihna turin Lalpa vawiin ah hian kan rawn dil che a ni. Aw Lalpa kan Pathian, kan zingah lo cheng leh la, Lalpa kan Pathian ngaithlatu che thinlungah pawh nangin thu rawn sawi leh ang che. Aw Lalpa kan inkhawm che a bul min tansak tawh ang a, a tawp min hruai thleng leh la, Lalpa kan Pathian kan hma hian Lalpa He hmunah hian a thlawr mai a lut khawm lo a, kan kal lam aia kan hnaw lam chu hlawk nana kan han cheu theihna turin langin min pui ang che. Vawi nilengin i kutah kan inkawi tir a, i duh dana kan nun theihna turin langin min pui ang rawh che. Lalpa kan Pathian kan hun zawng zawng te i kutah kan rawn kawi tir a. Chu chu i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Amen. Awle. Che al pur pur mai la. Hun te ka lak rei lutuk reuh nan. Ye ka hming hi ka hming chu Vanlalruati Kawlchhip a awm a ni a. Chuanin keimah hi wheelchair a awm ka ni a, ka pian tir ata wheelchair ka ni a, ek thiam chak lai engkim tih chak lai vek ka ni a tih kha ka rawn sawi hmang ta duh a, chuan Pathian hi ka duh a, kan zawng a nih chu maw kan Bible chang ngaihthlak ang khan zawng ro a ti chuanin Ka pa nen hianin kan inkawm ngai em em mai a, thian inkawm a inkawm kan ni a, keipawh ka ngai a, ka thla lel a, ani pawn min ngai a min thla lel a, chutiang khawp chuan ka pa nena kan inkar chu a ni a, chuanin min an kalsan tak a, nge ka tuar thiam lo em em mai a, ka khua hi a har ngawih ngawih a ni chu. Vanlam hi ka en a, ka pa chuan min en ve reng awm si a, i kalna kal ve ka van chak tak em ti a ka ka tawngtai thin a nih chu. Chutah chuanin ka khua hi a har thei em em a, Pathian hi ka ngai a, ka ngai vawng vawng mai nih chu. Chuanin min an Min an hruai zel chuanin eng nge Pathian kha a zawn ka zawng a nih chu maw a zawn ka zawng tak tak mai ho a nih chu ka ka phak tawk ah hian ka lung hi a leng em em mai a ka khua hi a har ngawt mai a khawvel hi lawm la ka kal thei lo mahse ka thei chhun chhun kha ka zai ve a nih chu ka zai ve a thian A ṭawng mawi lo ni lo se, thian te kan lo nei a, thian te kal thlangin khawvel hlimlawmna kha kan ngai ve a nih chu. Chu ka dai a tak chuanin Pathianin ka kha ka khawhar ngawih ngawihna kha a la bo chuang lo a nih chu. Pathian ka ngaih ngawih ngawihna kha a la bo chuang lo reng reng a nih chu. Chuan Hallelujah Pathian hi ka ngai a ka ngai veng veng mai ni chu chuanin enge khatia khawvel lam te kan tlan dah kha min sumdawn na te hi ka khawih ve nasa a ka fak tawp a chhungte puihna a zarah ka khawih ve nasa a ni chu chuan online shopping te hi ka ti ve nasa a hmun kal tam hian chuan ka install ve thei em em mai a chutah pawh chuan Pathian kha ka duh a ka au a marawh chu duh tak tak na kha ka lo la nei lo a nia ka chu duh tak tak na kha ka lo la nei lo a nge chuvlai chuanin ka ko hi hriat theih loh em em mai a ka dam hi a awk em em a ni chu. Mahse eng nge ka chhung te ka unau te ka thian te ho ka chuan nitin a min hmuh a nih vang khanin ka ka tawng hi an hre thei em em an hre thei em em nia chuan khatia kan awm chhoh zel kha Engtin aw Pathian hi kan duh a kan zawng a chuan kha kan rawn online shopping te ka ti an duh a kha tin UPC kan unau te UPC an kan Kan in kan in ral lehlamah hianin UPSC biakinn hi a awm a, chuchuanin UPSC ho hianin nge crusade kan tih ang kha an nei nih chu maw, chuan crusade kan tih ang kha an nei a, an hlim thei em em mai a, ka pitei ka pute nupui hi UPSC hi a nia, chuanin. Ka pitei bulah khan ui pite a nuam awm mai in kohhran hi ka van inkhawm ve chak a ka ti a. Ka tan chuan kal ngaihna awm lo ni chu i chair kha a kal theih hlawl lo ni chu an biakin kha a puk si a, a zuk tlat si a, wheelchair kha a kal thei lo ni chu chuanin em a ruat chutia inkhawm ve chak chuanin in inah hian inkhawm sawm ila ni mai lo awm kha a tia chuanin Ka pa kha ka ngai a ni chu ka lung hi leng em em mai a, chuanin mahni chauh a awm a, mahni chauh a khuar tak a awm kha ka duh a ni chu, chuan a nu bulah hian nu pawnah kawt laiah chuan min dah ve ka ti a, kan kawt lai hi zawl tha em em mai a, zawl nuam theuh mai a nia, chuan. Kawt laiah chuan min dah ve ka heng a, changin awm ka duh ka ti a, chuan min dah chhuak a ni kawt laiah chuan ka lu hi veng a ban lam hi ka en a, ka khua hi a har ngawih ngawih a. Lalpa ka pa kia ka kal ve ka van chak tak em tiin chumi chuan Pathian ka dil a, Pathian ka dawr a ni chu. Ka pa ai chu ka min hruai ta che ti che ti che hial khawpin Pathian ka au a ni chu maw. Chuan chuta ka khuar em em lai chuan UPC ho in UPC unau ten crusade an nei ka tih tawk a chung lai vel chu nia crusade hi an nei a chuan in chuta an speaker chu a speaker thupui kha Enge ka rilruah hian a rawn chiang lutuk a nih chu. Kan hmangaih te, min hmangaihtu te hi Pathianin keimahni koh, keimahni min koh vanga min laksak a ni kha a rawn ti ta mai a nih chu. Chutah chuanin enge Pathian pawh kha ka lo dim ve thin a nih chu. A chhan chu he leia ka pa ka neih chun min hmangaihtu ka hmangaih em em nei. Ka thian ni bawk, ka pa ni bawk a, min laksak kha ka khua hi a harh a, ka rilru hi a na a nih chu. Pathian te kha ka lo dim thin a nih chu maw. Chuanin chutah chuanin Chu thu ka hriat chuan keimah kha ka harh zet mai ni chu e kan unau kan unau pali kan nia keimah hi hmeichhia ka nia hmeichhe awm tawn ka nia chuan he kan unau kan unau hi Pathianin min ban hmangaih tak em kan unau min ko nan chuan. Kan unau min ko na chuan Elia min hmangaih tu kan hmangaih em em ka pa min lo lak sak a ni hi ti a Pathian chu lawm thu chu ka hrilh theih ta a ni chu chuanin ih khatia lawm thu kan hrilh hnu khan a tuk zanah khanin chu ka phitei chuanin ih an kohhran chu kan inneih inkhawm tur chuan a rawn sawm ta a nih chu. Chuan khatia an kan han inkhawm kha a nuam hi ka ti em em mai a, ka lo duh ka lo zawn thin keimah a phak tawk kha ka lo zawn ve thin kha ka nei ta a ni chu. Thlarau thianghlim ka men u ap a, min chen thin a, min enge keimah kha ka hlim a ni chu maw chuan hetianga wheelchair a awm chung hianin taksa chetna che ka mit pe a. Kan hlim em em mai a, chutah chuanin ih ka rilruah khanin UPC hi ih i rawngbawlna tur a ni tih kha ih min rawn hrilhfiah ta a nih chu. Chuan UPC ah chuan ka awm ta, keimah chauh hi UPC ah chuan ka awm ta a nih chu. Chuan ka rawn sawi zel ang a, a piah theih a, chuan keimah chauh hi UPC kha ka ni ta a. Chuan tikhan zana December thla thlasik khawvawh lai tak mai hian tawngtai rawngbâwl tura chhuah kha a ngai ta tlat mai ni chu keimah ah khan chuan ka huh phurh em em mai a, ka chet lai chuan a zak zum lutuk mai mi in tunge in i va hmeltha ve min ti pawh a chhang duh lo chhang theih lo enge zak zum lutuk mai. Mi in i va hmeltha ve min ti pawh rap tak vel ang chi kha ka ni ni chu ka chet lai chuan ka zak zu em em mai a chuanin khatia min han ko chhuah tak ah khanin mi in a va kal a tawngtaina va hman ka ngai si a keimah kha ka in en a ka in chip si a a chhan chu wheelchair a awm ve mai mai wheelchair a awm ve mai mai. Chun leh chhiar chak lai chu bar vai mi in eng atana hu an ngaih lo kha ka ni ve ni chu chuanin ka zak em em mai a ka tawng ngawi lo ni lo che kalna hmun tur che ka mi hrilh ve a enge Zuar hun zuar hun lutuk mai inah khan kal turin min ti mai mai si a, chuan ka hmu phur em em a ni. Pathianin thian min pe a, panga vel hi thian min pe a, hmeichhia hlir ka ni a, kei aia upa te eng nge kei aia upa tak tak te a then te chu kan nu rual te a then te chu kan pi rual te pawh an ni tih kha Pathianin min han pe ve a chuan kan kan tin hian kan chhuak a kan kal hmasak ber chu ka hre em em mai a ka zak bawk si a chuanin khatia kal tura min tih khanin kan kal I Pathianin a ti tur a min ti chu rawngbawl ei chhuah hmain in inah in inhlan thianghlim tur a ni, in tawngtai tur a ni tah min rawn min rawn ti thin a ni chu. Chuanin ka ko khawm a, chu kei aia upa che vek an ni chu maw ka ko khawm a, chuanin siamthu hian an be thin a. A te ber a naupang ber thu thu hian kan awm hi a an ti thin a, e ka thu a ni lo a nia, Pathian thu zawk a ni hrethiam rawh u hi ka ti thin ni chu. Chuan khatia kal tura kan han inbuatsaih kha ka huphurh em em mai a, a tha chu chuan hlun lutuk mai hi tawng mai lo ni lo se pa pa te pawh lo chawm sei diam lo chawm an lo chawm an lo chawm sei lenna kha maw an eizawnna chu chu zu zawrh chu ni chu chuanin ka huphurh em em mai a chuan ang ah hian kan inhrilh lawk a. Hei zanah kan rawn kal dawn a, kan rawn tawngtai dawn nia kan tia, an ni pawh chu lo in a em em a, e lo kal rawh u lo kal rawh u lo tawngtai rawh u an tia, chuanin an lo inhuam em em mai a, chuanin ih khatia kan va kal kalkawngah khanin Kalkawngah khanin tumah hi kan inbe thei tawh lo a nih chu, kan huphurh tlang vek a nih chu, kan huphurh tlang vek a tumah hi kan inbe thei tawh lo a, chuanin chuta ka rilru a Pathianin a min rawn dah chu engatinge mi thipui tur ang daih a inlung ngaih, engatinge ih engatinge Kal ro ka ti na che in kal dawn a, ka ke lung ngai che ka inawm ih min en ta che min rawn ti tih chu chuan ka ta thak khan e ani maw Lalpa ka thiam lo a ni e ih ka thian te ka rawngbawl pui te hi kei aia upa chu ni mahse Kei ai upa chu ni mahse i hnung zui turin kan inpe tawh a, kei ai upa chu ni mahse ka ti keimahn ka ti harh ang a ni ka ti a, Pathian hnenah khan ngaihdam kha ka dil a, chuanin tah khanin. Kalkawngah khan fiamthu ka ka tawh a, kan nui leh bawk bawk thin a. Chuan a hmun kan han thleng chiah chu maw ui enge sawi hi a huphurh awm thin a. Mahse Pathian ropui zan chauh ni sela enge Customer te kha an lo nei ni chu maw a then te chu an lo chawp thla a ti kha an lo uai deuh luai luai a kan va thil kha chu ih an lo inchhiar thin a chuanin tawngtai na kha kan va nei ta ih khatia tawngtai na kan va nei tawh nu khanin ih a tawi zawk hi sawi ta ve ila tawngtai na kan va nei hnu khanin. A nu ber chu a inhmuh chhuak a, hetiang ang wheelchair a thu pawhin a neih theih chu engmah nge ka neih theih loh bik ang tih khan a inhmuh chhuak ta a ni chu Hallelujah Lalpa chu rawn hre khat atang khanin khat atang khanin an neih tumna te kha an sim a chuanin an eizawnna te kha an sim a chuanin ih enge an ru ber chu kohhranah te khan a inhmang a nih chu kohhranah te khan a inhmang tawh lutuk a chuan ih chu chu ka rawn sawi duah nasa chu kei keimah la ruat hi wheelchair a thu pawh hian nang hi a kal thei kha eng engvang nge ih keimah la ruat hi chu wheelchair a thu pawh hian maw ih Pathianin a a thlarau thiangin a min pawl theih chu nang hi a kal theih pawh ka engvang nge a pawl theih lo ang che u. A pawl duh a tuk che u nih chu maw? Chu chutah tak chuan a chiang a nih chu. Chuanin chuanin an eizawnna te kha an chhak a, an hlim ta em em a, an chhungkua kha chuan chu chu lo duh tawk leh ta ila chuan enge kan la kal zel a ni chu tawngtai rawngbawlna kha kan nei a kan la kal zel a chuan. Ih zan khat chu a chak chak lo mai teh ang aw a vawt si ih ka taksa hi a chau tawh lutuk ka tia December thla a thla chik vang lai tak mai kha ni bawk si a chuanin khatia zan khat chawl keimah thu a chawlh kan puak ve ringawt kha. Ka khua kha sik ta nih chu maw? Ka khua kha sik ta nuah mai nih chu. Chuanin dar sawm velah hian ka thiante hi ka phone a ka hmang ang em em mai a. Keimah chhung in chawl ka puang ve ringawt a, ka u i chhuak leh ang u ka ti nih chu. Ka thiante chuan ni e an ti a, ka thiante hi an fel em em mai a, ni e an ti a, tikah kan innawr chhuak leh a. Chuanin in pakhatah hian kan kal a, enge chu in chu a tel chu ka ni chu wheelchair pawh hi a lut thei lo a, a tel chu ka ni chu e keimah lut lo mai ila nangmahni lut lo kei chu chuan kawngkhar bulah ka lo awm ang a chuanin ih tawngtai hunah ka lo dawm ve dawn che u nia ka tia inchhung pawh kha ka lut ve thei lo a nih chu. Chuan hun che kha ka hmang a, pawn atang khan kawngkhar bul atang khan inthil thiam mek a, inhawng kha thiam mek a. Chuan hun che kha ka hmang a tikhanin Pathian khan min awmpui nasa em em mai a, thlarau thianghlim khan min awmpui nasa em em mai a. Khatia hun kan hmang kha kha ka tawngtaina ah khan Pathianin min rawn hriat tir a. Chumi te pawh chu zu zuar bawk an nih chu. Chuanin ih enge khang a zu zuar tih kha kan sawi miah lo nih chu maw a tih chuan kan sawi miah lo a. Chuan tikhanin kan va kal thla ih kawngkhar bul atang khan tawngtai na te kha ka nei a. Chuan ka thiah te khan inchhung atang khan min lo puih bawk a tikhanin kan hlim khawp mai a. Chuanin chu ka tawngtai naah chuanin. An zu zawrhna chu enge an zu thu ruk leh zawng zawng kha min puan chhuah tir ta vek mai ni chu. Chuan min puan chhuah tir ta enge chu inchhungah ka lut thei lo ka ti chu. Zu an zuar tih pawh ka hre hre lo ka lut thei lo hrim hrim. Chuan an zu thu ruk na te nen lam kha min puan chhuah tir ta ka thian te kha. Chutah chuan a awm, chutah chuan zu a awm, chutah chuan Pathian duh lo thil a awm, paih chhuak lo ka tia, tikhan an rawn paih keh pawp pawp mai ni chu, chuan an rawn paih keh pawp pawp mai a, chuanin an pa ber khan he Maruati chu hman hlauh em em kha min ti ni chu maw, chuanin. E keimah ka ni lo nia ho ka khat chu chuanin kan haw tawh hnu kan hina kan haw tawh hnu khan an hnu ber chuan min rawn zui a Maruat engtin nge i hriat a a ti chuan he keimah keimah hriat a ni leh nen Pathianin min hriat tir alawm ka ti a chuanin kan thiam che kha a ni. Maruat a dang a la awm em an ti a, aw a dang pawh a la awm chutah chuan a awm chutah chuan an dah chutah chuan an chuk ru kha ka ti ta Pathian kha ka lei leh a hawk ah kha a hmang a ka ti ta min ti tir ta zel mai ni ka mu chuan mak kha an ti em em mai a chu mi te pawh chu chung atang chuan an eizawnna te kha an thlak a. Chuan kohhranah te an inhmang ta em em e, an ta ber erawh chuan mi ka hmu hreh ta tlat mai ni chu, min zah ta tlat mai ni chu. Chuan Pathian ropui nan ni sela min zah ta tlat mai a, Maruat hi ka hlau lutuk nge a a hlauhawm lutuk, amah a awm hi hlauhawm lutuk tih kha. Min hmu hreh ta tlat mai ni chu. Chutiang chu tu nia Pathianin a min kaihhruai dan chu chuanin tih thikanin enge kawngpui hi kan tunah chuan kawngpui hi kan hlat ta em em a. Heta kan kan ina kan awm thlak duh hian kawngpui hi kan hlat ta em em a, ka chhuak lo thei tawh lo ni chu. Inkhawmpui ka inkhawm thei tawh lo a. Erawh chu i ka khua chu a har si a, ka khua chu a la har si a, khang ka nun ka nun kha ka ngai a, ka khua chu a la har ni chu. Chuta tak chuan pawhnih awm thei nan ka hmang a ni chu. Online shopping te pawh chu ka la ti reng a nia, ka lo la sawi leh lo a, ka la ti reng chauh a nia. Chuanin i chutah chuanin Ka khua hi a har em em mai a, Pathian hi ka ngai em em mai a, ka lung hi a leng a. Chuan min nawr chhuak teh u intih rek si pawhin i bawk si lo a, thian te an lo hma nge an lo buai ve bawk nen tikhanin kan rawngbawlpui te kha chu a then te chu Pathianin a chawl tir tawh a, a hnenah a chawl tir tawh a. Chuan. I heta kan awm tlak nu pawh hian ka lung chu a la leng a nih chu ka khaw a ila har em em mai a, chuan i phone hi in awm theih nan ka hmang a nih chu, nileng lengin phone hi ka en a, chuanin chutah chuanin Umachhani UK Umachhani channel hi ka en pu nih chu, chuan a channel hi chu view ka view kim vek ang ka en kim vek ang. Mahse chutah chuanin Holy Spirit an rawn check book kha a rawn ti lang ta a, khami kha URP number kha a rawn dah ta a, chuan thei leh thei lo khan ka screenshot a, chuan ka la be ngam chuang lo a ni chu, ka la be ngam chuang lo a, eng group nge nih pawh kha ka la hre chuang lo a, chuanin Keimah hi ka insit em em a, ka ka tawng hi hriat hriat hlei theih loh a, hriat hi a har chu thin em em a. Chutah chuan keimah kha ka insit a, eng nge ka tawng hriat theih loh avang khan keimah kha ka insit em em a nih chu. Chuan khati khan Pathian Pathian kha ka duh si a, amah lo chu ngaihdang kha ka nei bawk si lo a. Chuan ni khat chu kan be tlat teh ang tih kha chu ka hriat theih loh pawn a pui lo tih khan chu number URP number chu. Ka va kawi ta a nih chu. Ani kha an fel em em kha min lo ta kha. Chutah pawh uati ni tih pawh ka hre chuang lo nih chu. Chuan nge uati ni tih pawh kha ka hre chuang lo a. Engtin nge ka ko ang che tih kha ka va tia. Chuan tikah kan chanchin te kha kan inhrilh chho ta. Chuan Machhani group ah khan ka awm ve duh a, ka va ti ringawt a ni chu. Chuan Machhani group ah khan ka awm ve duh a, ka va ti a, ani khan a lo hrethiam a, a mak lutuk ka tawng ka a lo hre vek a ni chu maw, ka tawng ka a lo hre vek a ni chu. Midang midang ho min hre chak lo ho chuan ka tawng hi an hrethiam lo a ni chu maw. Chuan chutah chuan min rawn add ve ta tikhan ka va lut ta a nuam hi ka ti em em mai a ka duh ber ka tawn ber kha a lo awm a lo awm a nih chu chuan ih ka sawi leh duh pakhat chu keimah ka insit na zawng zawng kha min paih thlak chak vek a ih Zotea kan ti ang a. Zote khan ka va luh ni chuan sharing hi lo ni nih chu. Zote a ka tawng ih ka tawng mawi lo ni lo se Zote tawng hi hriat hi a har em em in keimah ang a ni keimah ang pawn Pathian ropuina a puang chhuak thei ni chuan engvang nge ka puan chhuah theih loh bik ang ka ka ti ta nih chu ka inchipna zawng zawng kha min sawi thlak chak vek a, keimah inrin tawkna kha a lo awm ta a nih chu. Chuanin chutah chuanin Zote sharing kha min khawih em em mai a, a sawi tak phei kha chu ka va hre lo a, mahse a tawng that thei lo kha. Kha pi khan min khawih danglam vek ka ti mai, ka sawi thiam dan ber chuan. Chuanin Tah chuanin nge kan Bible chang chhiartu ina a rawn chhiar tak in awm dan tur chu hma chungah nghat la, amah chu ring la amah na thi vek ang tih kha hei ka chang duh em em mai thin a nia. Chutah chuanin Pathian kutah khan ka innghat ta tak tak mai ni ka maw? Ka innghat ta tak tak a, hriak thihna te kha kan chauh a tikhan nge hriak thihna ka keimah hi buaipui vek hi ka ngai a, ka zun hi ka it thei lo a, nui bakah ka ke leh ka kut hi dah that reng a ngai a, nge a kham zawng zawng zel a ni chu. Chuan nausen awm a awm tlat hi ka ngai a, hriat tihna chan kha ka duh ve si a, ka huphurh a nih chu. Chuan ka huphurh em em mai a, a that chu ka zung reng bawk si a, engtin nge Pathian thu ka ngaihthlak thei ang tih kha ka inngaihtuah buai a nih chu. Mahse hriat tihna kan chan ni kha hi zung miah loin Pathian in min dah a, ka kut leh ke pawh siam chak ngai miah loin a kham miah lo a, chumi ni chuan Pathian in min awmpui hre em em mai a, buaipui ni ni khata vawi eng emaw zat chu tih kha hriat tihna ka chan ni chuanin Zung miah loin hmi hle khan ka awm a, ni khatah ka kut leh ke vawi engemaw zat dah that a ngaih pawh kha dah that tih a ngai ta reng reng lo mai ni chu. Chuan tikhan a thu te kha kan han ngaithlak a, a ropui hi ka ti em em mai a, Pathian ina he leia min dah chhan te, he leia min he khawvel em hmu ve thei tura Pathian in a min siam chhan te kan hriat khan ka van duai bik, van duai bik kha ka inngaihna zawng zawng kha a bo vek a, mi van nei ber maw mi van nei ber Pathian ah chuan mi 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 van nei ber ka ni tih kha ka lo inhre chhuak ta a nih chu. Chuanin tikhan hriat thihna te kan han ang kha. A hma chuan kan sawi tir leh lawk ang a, a hma chuanin ih kha tawngtai rawngbâwl vela kan chhuah lai khanin ih tawng hriat loh hi ka nei thin a nih chu. Chuan rei tak kha ka lo up bo a. Kha ka tawng hriat loh te kha register in a awm a, hriat theihna ka chan hnu chuan register kha an awm a, chuanin nge ka sign a nasa em em mai, hnar pawh kan khawih chet ngam loh. Ka hnar hi khawi che tai lah ka hah thiam char char a ka tiang ve kha ka nia. Ka hnar ding lampang hi a rawn tur tawh a, chumi chu hriat hnena ka tar kha ka hnar tur che kha a bo vek a nih chu maw? A bo vek a, a bo lai reng a bo lai reng reng kha ka hre lo a, ka chhiar kha min lo Pathian ka ni min lo min lo ti dam a chuanin tikha kal kal chho zel a nge tian Pathian hi Pathian hi kan zawng a ka duh ka tih tawh kha ka zawng a ka duh a tih chu ka duhna chu Pathian in a hria a. Tunah chuan Pathian Pathianin a hmanrua a hmanrua ni turin hian min lo enge ka lei leh awk a tih a lo hmang a tiang tawngfiah takin hriat thin a ka tam thu atang kha chuan ka tawngfiah ka tawngfiah ve thei tawh a nih chu Pathian ropui nan maw ka dang awk te kha Pathianin a ka dang awk na kha. Pathianin min lo phel sak a, chuan tian a thu te a thu te puak chhuak ve theih tur hi min lo ruat a, chuanin ih mamawh tu te mamawh tu te kha thalai pui tam tak te ih sual sual in a tihbuai mek te natna in a tihbuai mek te ih. He khawvel, khawvel, khawvel lamin a auh, a auh mek te tam tak an awm a ni tun hunah hian nu leh pa te pawh an ni ang tih nu leh pa te pawh an ni ang. Chuvah chuan emaw keipawh Pathianin a min ko chhuah duh chuan nangni a kal thei zawk, a kal thei zawk pawh hi A van ko duh tak chauh em? Pathian lam hi i bel ang u, Pathian hi i ngaihsak ang u tih kha ka rawn sawi pah duh a, chuanin ka sawi theih miah lo tur chu nitin Lalpa wheelchair te, wheelchair group te hetiang te hi Pathianin min rawn pe hi ka lawm hle a, he group ah hian Thlarau Thianghlim a awm a. Thlarau Thianghlim a zalen a, Thlarau Thianghlim kan hnenah a awm a ni tih hi sawi ila, he vuphih tang zel ila nge wheelchair wheelchair mai bakah a kal thei pangngai te pawh an lo an lo inkhawm thin a, chuvah chuanin Thlarau Thianghlimin Pathian Thlarau Thianghlimin min khawih zel a. A hlawk thlak em em a, ka wheelchair pui te, ka unau te, vai chungah ka lawm thu ka sawi a, mi in dawm thiam em em a, mi in hmangaih em em a ni tih ka hria sia lawm thu ka sawi duh a, chuan ih sawi tur tam tak hi a awm a, he thil hi. He ka chanchin Pathianin a min kaihhruai dan hi puang chhuak tura min tihna hi a rei tawh a, thla khat vel chu a ni tawh a, erawh chu ka in up zel a, ka in up zel a, keimah ah ka chungah harsatna tam tak a lo thleng a, kil tin atangin mipain a kal chak te min bei chawp chawp a nih chu. Tunah chuan Lalpa ka lei leh ho kha min min tihfiah sak tawh a, tunah chuan in him a ni turin a tharin ka inlan thar leh ka ti a, ka inlan thar leh ka ti a, chuanin ka inhlan thar hnu chuan he thil hi ti turin kan inbuatsaih a. Chuanin tunlai tunlai te Pathianin min awmpui hmasa em em a, i ah hmangin min awmpui lo ka tihna ni lo min awmpui nasa em em mai a. Chuan enge. Tunlai che hei zing tin hianin dar ruk leh a chan ve tih te, dar nga leh a chan ve tih te hian kai chho tu hi ka nei thin a nih chu. Kai chho tu hi ka nei a, aw hrang hrang hian min rawn kai chho a, tukinah pawh a dar ruk leh a chan ve velah khan min rawn kai chho a, chuan ka thuktai a ka inlan a leh ka inhlan zawh tawh hnu chuan Lalpa a la hma em i, ka mut a la chhuak em i, kan mu leh lawk a khi ka tia chuan ka lo thi ka lo ching chek a, chu ka lo chhin chek na chu ka mumang chu rawn share ve pah cheu ka duh a, enge ka mumangah chuan e ka mu kha ka zang phal a nih chu, ka mumangah chuan ka mu kha ka lo zang phal a. Chuan ka sawi fiah thiam dan ber chuanin enge ka chungah hianin uite uite dah se lah chumi chuan a pum hriam takin min lo hai vak vak se la chumi chu ka feel a nih chu ka tehkhin a nih chu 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 ka rawn sawi chhuah duh nasa chu tualin min lo bei nasa lutuk a. Chuanin he ka Pathianin a thil tih tir min tum, a ropuina puang chhuak puan chhuah tir min tum nih a lo phal lo a. Chumi chu tukin zingah kha ka mu ngaih a, ka mut chiang em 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 nih chu maw. Chuan Hmelma pa nen kha ka mumangah hian kan inbei a, min lo bei nasa em em mai a, chuan a nu hi ka ko vak vak a ni, ka mumangah chuan ka ko vak vak a, ani a be lo hre thei lo a, chuan room lehlamah room lehlamah min paih phei lawk a nih chu, min paih phei lawk kha. Keimah kha thut nun te kan siam tha te te a, lei thil tih theihna kha kan hmang ta dih chu min man tir ta dih chu lei thil tih theihna ka hmang a kha hmel a ta kha ka hau a enge he hmunah hian he hei inchhungah hian hmun ni chang lo e tunah chuan kil khatah awm a min chhuahchhan dawt tiin ka hau a nih chu. Chumi kha hauh rual rual chuan maw kil khatah hian a awm a, inthlahrung em em mai hian a awm a, chumi chu inthlahrung em em mai hian a awm a, chuanin chumi chu hnehin a lo awm ta, vawiin ah hian Pathianin a a ropui zia puan chhuah puang chhuak tura min tih chu chiang ka lo puang chhuak ta a tirah khan sawi awm ka ni a ka lo sawi lo kha a pawi ka ti a kan sawi leh lawk ang tih te hi ka tep lai ka tep lai chak chuan nge Pathian rawngbawl chak kha ka ni nih chu maw Pathian rawngbawl chak Pathian Pathian hnung zui chak em em mai hi ka nia tih nge kan unau kan unau hi min zawt thin a enge ka ka u te ho hi an an zawt thin a a then chuan chumi chu ka len hunah ka ni ang chumi chu ka ni ang an ti thin a kei chuan kei chu ka len hunah chuan Pathian rawngbawltu ka ni dawn. Pathian hnung zuitu ka nih dawn tih hian ka lo sawi thin nih chu. Chu ka duh na chu Pathianin a, chu ka duh na chu Pathianin tunah hian min tihpui thin chak i ka hria a. Ka tep lai changa ka lo duh em em thin, ka lo awh em em thin. A chanchin thapuan dartu ni turin ka lo inhlan ve thin a, chu ka lo inhlanna chu Tunah hian Pathianin min tihpui thin chak hi ka lawm hle a, chuan ka thalaipui te ka chah ve duh cheu chu harsatna innei nih chuan Pathian lo dawr lo ani chuan maw eng anga sual ber pawh eng anga enge khawvel lama tlan pawh ni se ngaihdam duh lo hi a nei lo nih chu depression an zai chi te nei pawn Pathian lo au rawh, ani chuan a ti dam duh che, kei pawh kei rual ban lo pawh hi min hmang duh a nih chuan Pathianin a hmang duh che a ni. Tih kha ka rawn sawi duh a ni e. Awle a thu kan tih rik che Lalpan mal min sawm fel a, Pathian ropui nan tih lo hmang zel sila, a thu kan tih rik che Lalpan ropui nan hmang fel a, tawi che in kan lo tawngtai ve lawk ange aw. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Lalpa lawm thu kan hrilh a che Aw Lalpa lawm thu kan hrilh a che I inpuan leh tak avangin lawm thu kan hrilh che a Lalpa kan Pathian He i ropuina kan tuan chhuah hi Lalpa mamawhtute beng a thlen theihna turin nangin lo hmang la. Keini chu a kal tlang na ve mi kan ni a, i kal tlang na ve mi kan ni. Lalpa tunah chuan chhehdarh tu tur te pawh Lalpa i malsawmna in lo vur la. He ka chanchin min hruaina chanchin ka sawi ri ka ta hian Lalpa Nangmah hre lo tute kawng bo chin he kawng eng an lo hmuh ve thei te turin nangin lo pui la, ngaithla tu tur che pawh nangin lo pui ak che. Aw Lalpa kan Pathian, nileng kan hun zawng zawng te kut ropuia ka ruhkawl tir e, chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista min kan rawn dil e. Amen.